ole ngai thlatute in vain chibai leve kule ka shitlana wangin ka o hi achial te wa ngai thlak alo she omani po in min lo she thiam turin ka han ngen masa chewani ni khachu jam ro pui tak maya anlal chu jam hnuaya akal lain kong abauta a churam hnuai chu alaram huam chung ni in she chiang riau tur ni ma se jam hnuaya ama chawa alakal ngai lawa wangin jam hnuai chu a she chiang lo ema pan tur lam ber po she lem lo chuan jam hnuaya chuan akwal ta ringot mai ni mun pakhata chuan mi pakhat tereu te mai mel makem mai hi awa muta a chu putar tereu te mai chuan khabe mul se tak mai hi aneya a khabe mul chuan a ke chu azuk dai the hi alani putar tereu te mai chuan lal chu alo mu vele chuan tu ngei ni karam chunga hian engei ron ti don ti in alo zuta lal chuan heram hnuaya hiang kong kabawani ti in alo changa putar tereu te mai chuan nang hi huan engkol tu in yang mo ti in alo zot le ngala lal chuan nilawe huan engkol tu chu ka nilawani ke hi helal rama lal ber kani a chuan heram hnuai po hi kalal ram huam chunga mi ani bokani ma se karam hnuai ni ma se ka fe chiang silawa kong kabota ni khongai takin lal in lam kapan le the nan min pui sham te adita a mi te chi chuan helal ramalal hi ini mo ani chuan ka champui don che nia ma se a thlon mai chuan ka champui the bik lawang che helai mun atanga kal chua dan hi ke chuan chiang takin ka shiani ma se ka shil don che ni chuan ka shil aya che thil engmoni min pek le ve thung angai don ani alo ti a chu putar tereu te mai alaka ache chiale achong kam han man vel dan chu lal chuan alo lom vak lawa ma che churam hnuaya chuan hun rei tak abo do wangin churam hnuai tanga akal chu nge chu angai bok chi lalin lama chuan anu puile afapa no sen amanga mai te chuan an long ha ringani ti asia a chu wangin thinjum thepo ani silawa chu putar tereu te mai nena chuan engthil nge ka pek ve don che poisa emo rang ka chak emo po ni che idu za zat ka pe don che nia ativeta a putar tereu te mai chuan ke chuan poisa emo rang ka chak emo ka mo ve lawani ka thil du chu he hi ani e lal in i thlen ve le kong khar pui changa lo chuang ma saber thil chu engpo ni che chu min pe turani ang chu ka du ni kha chung hun ka piang che ni khadaral huna chu ka thil tur chu min pe nge turani ang atita a chu putar tereu te mai in a nena athil phut le chuan lal rilu chu ati buai tak zeta ma che jam hnuaya hun rei tak kong abo to wa chuan lal in lama alet wat chu angai tu ni ti asia a chu wang chuan she tak chungin chu putar tereu te mai nena chuan idu anga ti chu karem ti e ati vele ta shamani chu tiang anga an pania in rim siam na an siam hnuwa chuan putar tereu te mai chuan ma shuain lal chuan anunga chuan alo zui ve ta a alal in lampan chuan akal pui ta a chu putar chu tereu te mai ni ma se azwan zangin a in thazau ema luilian tak mai te po chu ol sam te in akan zung mai ni jam noya chuan hun rei tak ankal du na alo in tiam to nge chuan chu putar tereu te mai chuan lal chu alal in chu ashwai thleng ta a anin chen don chuan lal nena chuan ilal in chu I thleng ta lum ka nena I thu tiam te kha sherengang che ti in a han cha nun le ta a lal chu ahlim awang chuan engma chu angai tua to lawa kong khar pui lampan chuan a han kala alo hong ani ti anu pui le afapa te alal ram mi pui te na an lo sha chuan lim takin ama lo lom turin an lo kal khoma a then chuan pa thi te le pang par te an lo ken sak bok ani
lalpu chu ahlim tak zeta hunre tak ram nuaya abo char do nuwa dam taka alal in ahan thleng le theida chu alum ema anupui le afapa anga mai te mel ahan mu phe chuan alum na chu azual hle bokani anupui po chuan alo ngai to awang le hunre tak akal bo wanga alo ngai to awang chuan chutia amel ahan muta chu alo lom lutuka lalin an nena athil soi tur po chu ngak man tu lovin man mo takin an fapa pom chung chuan kong khara chuan arun tlan chuak ta a lal chuan pui ati ema chuti lai chuan putar tere de mai bo khan thingkung phena changin alo en ve renga kong khar pui changa kal chuang ma saber chu lal nu le an fapa no sen te chu ni ti alo mu ve karani putar tere de mai chuan chung thil thleng chu alo mu ve lau ti sha tumin lal chu ahan hoile ta putar te chuan an mani chu ron en ve to lovin ram nuai lam alo pan me kani amalal in ngeya an pui fanau te kianga ahan omle theita ka wang chuan lal chu hlim taka tur ani lain putar te nena an thil indiam thil awang chuan aril ru buai ema chu wangin a hlim thei reng lawa anupui po chuan lo muthiam ve ngalin achan azota a dutak enga tinge iwan hlim lo ve kan kianga ilo le hi ilom lovem ni kan lo ngai to te lul ve chenin I hlim mel mo tu reng aum si lo kalung oi lo te mai nia atita a lal chuan ni lo ve dutak chu tiang chu ni henem ka fa panen hian ka ngai tu chewa dam taka ka mole cheu hi kalum bukani ma se thil ti swal pakhat ka nei thlata chu thil chuan ka ril ru ati si ta mai ni hi tia soin rang nuaya putar te nin anin ton dan te ina alo hole thena turata na inrem siam na ane pui dan zung te chu awain anu pui ne na chuan a shilve ta vekani lal nu po in chu thu chu alo sha chuan a thu sha chuan a chungin alo mang ang ve ngal buka an pani chuan ti da tur an ngai tua don ta ni hunre tak ti dan tur an ngai tua nu in lal chuan thil pakhat ngai tua chua ane ta a ti chuan a mini sarjinga arin tak mai chu akawa ane na chuan ka fapa apian zana chia khan kalaram chunga hian naute dang piang ve an umem lausha chua itum turani atita a mini sar chuan ahan ngai tua ngal chara ti chuan lalfapa apian zana chia chuan laune tu nu pa in fanu an laune ve ni ti chu a she chuak theita hlawa chu thu chu lal nena chuan a shilta a lal chuan chu laune tu nu pa tele an naute chu lal ina lo shwai turin mini sar chu alo shille ngalani ti chuan laune tu nu pa te chu an naute chu shwain lal ina chuan an lokal ta a laune tu chuan lal nena chuan lal ber ke ni mi tlom tak mai hian itan enge ti sak the che kan nei le ti in a han zo ta a lal chuan an nena chuan in nena hian thilpui mo tak mai soi tur kan ni ti in a han soi chan phota a thil soi tur chu ama bo chuan a she in a hu phur ve ema a chan chu laune tu te nu patan po an nau te chu an fane chuna alani wang chuan lal nena han pek mai chu a har sale don ni ti a sha thiam puya chu wangin soi po chu a she ve emani lal chuan soi chun chum le zelin tu na hian thilpui mo tak mai ka soi pui don chewa he ka thil ngen cheu hi min ti hlotlin sakani chuan in nu ba hian luman ro pui tak ka pe don chewani in dam chung zungin in ri theile tu ngai lawanga lal chung kwa hian a engkol chun jom char don chewani ti a han soi chanin an te na chuan ram nuaya kung abo chuma a thil ton zung tele putar te ni na in rem siam na an siam dan te wan dua thak takin lal ina a hlen ve le kong khara changa lo chuang ma chaber chu
Lalfapa nau sen te chu alo ni tang dan zong te chu a han sui ta veka Loneitute nu patan po chuan an fanu han hlan chu thil har sa tak ani dong ni ti shereng chungin she tak chung chuan an fanu chu Lalfapa aya chuan hlan mai turin angen ta ni an thu ria chuan a thon em awangin Loneitute nu pa po chu an lo phu deuh zuka lal nu po chuan Loneitute nu pui nena chuan an thil ngen chu ti hlodlin saksham turin alo ngin non vele boka Loneitute nu pa chuan an fanu han hlan chu she ve em thoma che lal te nu pa chu an za em awang chuan an naute chu lal nena chuan an hlan ta ni chumi tu ka chuan putar te takte mai chu lal inbula chuan alo kala lal nena tangin a thil don tur chu ron la kha atumani ama chu mi ten an lo muang ti a hlawa wang chuan jam hnuai lama thingkung phena chuan alo ding rana hun engemaw chena alo nga wang nu in kongkhar pui chu aron in hong ta a kongkhar pui tang chuan lal chu sapor chunga chuangin akut le lama naute boma om kha chung chuan aron kal chuak ve ta pokani lal chu putar ti takte mai ma chuan ron kalin lung oi lo mel takin putar ti chu a en renga ti chuan sakor chunga tang chuan alo chukla a naute khongai thla tak boma ada chu keng chungin mite chi omna lam chu apanta a putar nena chuan naute me chia late tak mai chu a hlan ta ni a thil du a hmu ta ka wang chuan chu putar chu alo lom em a ngei om takin alo nui vel huwa buka a thil du ber alak ta ka wang chuan lung oi tak chungin jam hnuai jil lampan chuan akal zui ta ngalani lal ero chu a thil ti wang chuan a in thiam lovin a ril ru chu anwam theilawa putar te in naute akeng bola chu lo thlir zui rengin an kalyam thleng chuan a thlir zui reng mai ani hunte alo kal le zela kumtam ta ka alo liam le nuwa chuan Lalfapa po chu tlangwal mel tha le fing tak mai ni in alo thang lian ve zela ama chu tlangwal ngil nei le midang te sia thiam nanga tak mai mi hlim thei tak mai ani a chu wangin an lal rama mi puite po chuan an ngai na in an du em vekani lal po chu alal ram chu ngai tua mi le mi puite ta na po mi thatak ani wang chuan mi puite po in an lal chu an ngai na a Lalfapa po chuan apa chu lal thatak ani wang chuan aza in angai sang em bukani ni kha chu Lalfapa chu a thian tinin ko thlera an kal la in Loneitute nu pui khan alo mu fu hlau maya Lalfapa mel alo mo chuan a fanu naute kha ngai tua chuakin a ril runa chu alo thar le ta a alung oi theilawa a pasal ki anga chuan avakal wata Lalfapa chu a han ko mu ve ta a pasal po chu a ril ru tharin si oma ati ve hle ni ti a mel tang chuan alang reng maya ma se mi pa ni wang chuan a in sum theya engma a soilem lawani anupui ero chu a in sum thei tangang lawa thinrim takin Lalfapa bula chuan avakal ta a Lalfapa ipa hi alal ram ta na lal thatak le rel tu thatak ani ti chu keipu in kapome ma che engthil nge kan chunga hian ati nang hian ishe velavani ipa nena chuan kalla kan fanu chunga khan engthil nge ti lozo dang che kan fanu kha engtin nge tak zel ipa nena chuan lozo nge yang che ti in thin ur takin asuita a chunu chu a thin ur hle ni ti Lalfapa chuan alo she thiama a thil zui chu a zia dik tak shelem lo ma che alunga yin a ril ru chu a she tak zeta ti chuan anu le pan ne na thilom zia te zot fia turin lal in lama alek le ta ni chumi tlaya chuan an chung ko a zan ria an kel haula chuan Lalfapa chuan apa ne na chuan chumi ni a ko thlera
nu pakhat a ton thu le a nena a thil zoi zong zong te chu shil ve le in a thil zoi om zia chu a han zo ta a apa nena chuan dut engmah shilo tur le thudik tak a nena chuan zoi turin a ngien zui ngal boka lal chuan chu thu han zoi chua le chu a chak lo em a ma si a fapa nena chuan thudik tak chu a zoi ve nge nga in a shibok chi chu wangin kumtam takal ta a ram hnuaya kong abo atang chuan zoi chanin putar te nena anin ton thu te putar te nena inram siam na an siam thu te le ama lalfapa aya chuan Loneitute fanu chu an hlan tak thu te a zoi ta vek ani chu thu chu a han ria chuan lalfapa chuan shi alo di em a an thiam lo hle boka anu le pa nena chuan kanu kapa chu nula chu jong turin ram hnuaya ka kal don ani chu nula chu ka chua zalena anu le pa kianga ka shwa le ma lo chuan ke hi kan la ma hian ro rial tu ka ni theilawang chu wangin ka duanga ka ti chu menjam ti saksha po ka be se bo ka ni chu nula chu katana ain hlana wangin ke hi vo ina in kianga hian kalo theita a chu wangin ama shwa le anu le pa de nena shwa le chu ka bat ani bo ka ni min dan lo sham ka be se atita a Loneitute fanu laka an thil ti wang khan laltinu pa bo chu an thiam lo awang chuan an fapa in a thil ti tum bo chu lo dan chi ni in an shelawa an rem ti thu lalfapa nena chuan an lo soi ve ta a chumi tu jinga la chuan lalfapa chu a thil ti tum te ti tur chuan ain bua sai ta ngalani ram hnuai a thlen huna putar te chuan lalfapa ni ti alo ria theilo na turin ama chu minaran angma ina ain che dang lama apa anga ram hnuaya kong abo velo na turin a hole na tur a ria the nan thlai chi konga a thlak tur chu a keng tel bokani a in pe fel hnuwa chuan anu le pa te mang cha turin an nena chuan avakal masale phota ti chuan anin thla fel hnu in ram hnuai lampan chuan akal chuak ta ni nire laute ram hnuaya a han kal kwal vel hnuwa chuan lalfapa chu alo chaw ta em a nikha chu ngai vela chuan ram hnuaya mon pakhata chuan thingruang kianga thu in alo mu hil ta a amu hil tuila chu tiang hian mi tui mo hian alua chuan aron khong sewa lalfapa bo chu alo har ngala a han hoi chuan ama chuna chuan putar tere the mai khabe mul se em ai ne chu loading in nel lo takin alo run mai ani chu putar a han mo chuan lalfapa chu aruk tak chuan lom ruwiaw ma se alau em boka putar te chuan mel ner nu chunga lo reng chungin tu nge ni engwangin nge ka phalna po lalawa karam hnuaya ilong muthil dur ni ti in alo zota lalfapa chuan min ngai dam ro kapu hela hi iram hnuai ni ti ka shelawatin ni chu ba ka chaw ema kalong hil tamaya lum ka jila jam to em boka khongai takin e tur min pe the angem ti chuan chumi aya chuan inna te ka tho sang don che nia alo tia putar te chuan lalfapa chu a han en chiang vela atan changkai na nei dona asya ta ka wang chuan lalfapa nena chuan ole ka rualin local ru ka thu pek te izom zel dona ne chuan ka churang che ma che ka thu pakhate po idau dala minkal zunga I umani vai ero chuan ichak lo via wang ti in avau zui ngal bokani putar te chuan lalfapa chu ain lama chuan shuai chu atum ve ta a ma che kalkung te alo shi chiang palang ti a hlawa wangin an kalma chuan amit chu khomu theilo turin a han siam masak phota ti chuan a in lampan chuan a shuai ta ni amitin khua a mu miaw lawa wang chuan lalfapa chu a chang le luya te a han tlaluta a chang le thing te a han sule chura chutia a che chual te chu putar te chuan lo nui zatin a lo hlimpui thin em ani
hun enge mo chen ram hnuaya an kal hnu in putar te le lalfapa chuan putar te chen na in chu an thleng ta a putar te chuan in chunga chuan hruai lutin pindan nuam vak lawa hian lalfapa chu ada ta a helai hmun hi I chen na hmun tur ani hi titura ka silang zel che in iti anga tu ma I betur ani lawa zo na eng ma I zo tur ani bokhek lawang ka thu soi anga pianga iti lawani chuan in chir hle do nya o ti in avau zui le bokani putar te akal sun le hnuwa chuan lalfapa chu a chau mawang chuan a han thu deuh wangwanga putar te chuan a chunga chuan eng thil nge a ti zel don ti chu a hriat lawa wangin a ruk tak chuan a rilu chu a chi ai ve hle ni a chau mawangin reilo te a chuan a lo mu hila tlai lama lo ne chuan zanria te a lo hun chuan a mu hil tui lai chu nula hian a ron kai tho ta a har thei mai lawa wang chuan a hnara chuan a ron chui deuh popa chuda chuan lalfapa chu a ron har chiang ta hle maya a hma ding nula chu a han en wangwanga nula chuan local ro zanria a hun tu ni naktu ka changin na tho tur enga te mai nia o putar hian a ol tir reng don lo che ni rim takin na a tho tir nge yang che chu ilo shelok do nia atita a lalfapa po chuan ngoi rengin chu nula chu alo zui ve maya chu nula chu anula zon nge chu ni a ringa a han mo chu alum ril ru hle ni nula chuan lalfapa chu chu eina pindan chunga chuan a hruai lu ta a chulai hmuna chuan putar te le milian chi papa khathi dokan kilin an lo thu cha ve buka an kianga chuan lalfapa chu a thu ve ta a nula chuan anei tur te chu a lo chhop sak zel bokani chumi tu ka chang chuan lalfapa chuan putar te in ti tura a silangin na chu a han thok tan ta a thingkung sang taka mi thera te alawa chumi hnuwa chuan lui tui te a han choi kho le boka miliam pa ke chu selfai sakle in chumi hnuwa chuan putar te ha te chu ati fai sakle bokani chung thil pali chu lalfapa in ani tin nani in ni tin chuan a thok ta zia a chutia na a thok lai chu nula chuan munom ti hmel takin alo thlir ru reng thin ani amai ro chu chulkar re lo te hnuwa chuan putar te chuan lalfapa chu na tho tur hau tak le khir tak mai a tuk tan ta a chu na tho zo chu atan a har sa hle don ani ti a hriat awang chuan lalfapa chu alo lungai lok ema putar te la chuan a thok zo vek lo ani chuan ni thum chung tur engma a pek lo tur thu in awau zui le bokani nula khan putar te in lalfapa nena ati tur a shel velai chu alo thlir ve renga putar te akal sun vele chuan lalfapa kianga chuan alo kal ngal vata putar khan eng nange thok turin a shel che ti in azota lalfapa chuan ati tur hau tak zet mai chu alo shela nula chuan itan chuan ti the chi rual ani lawani chu wangin ka thil shil tur chi hi ngun de bin lo ngai thlang chi chu chau chu I tho zo the dan tur kong chuna ani bokani ti in ashil ruta char sara ti chuan nula in ti tura ashilang chuan lalfapa chuan sakor pani te chu ashwa chuaka ti chuan phula chuan anmani chu akaya anma chuan nimshing andu em tur chu shuya khain ada lang zela ama chu sakor pani chunga chuan chuangin olsam takin putarin ti tura ashilang te chu athok zo thei ta ni tlai lam alo ne chuan putar te chu endik turin aron kalta a abe selo tak main lalfapa chuan na zong chu alo thok zawani ti chu aron muta a aruk tak chuan alung oi lo ru hle ni chu wangin lalfapa chu shi taka achiam theina turin ati theimia lo tur thil chu nadang tukle atum ta a chumi tu zinga chuan ranina lalfapa chu ashwaya
buông kol tak mai lo chu kokin he bong nute hi vo inia hian isor zo vek turani tlaya khothim ma nge yin karon endik le don che a chuta chuan ilo sor zo vek man to turani ang izo ma lo chuan in lama lo le reng suang che e turbo I e don mi alo bokani ti in avau zui le taboka ti chuan Lalfapa chu akal santa a Lalfapa chuan engtin nge he bung kol tak mai nute hi ni kha chung le king ka sor zo theita kang le katan chuan a har sa hle don ni hi ti in angai tu a ma che eng ma ati ma a be don ngal ngot mai chu tumbik lavin bong nute chu sor a han tuma ma che a nute a han khoi tan chau te a chuan chu bong kol tak mai chuan a ke in alo kheng le zot mai thina Lalfapa po chu abe dong du bek chuang lava a han tum non le thina ma che a ma ang thovin chu bong kol chuan a ke in alo khek thule to zelani atopa chuan Lalfapa chu abe dong ta a thuta jingota ama chanpui tura nula chu alo kale mai be sein alo ngak ta jingot mai ni abe se angai chuan reibo alanga main nula chu chulai huna chuan arun kala vele ta a Lalfapa na chuan ka champui lo che chuan nangma in iti theidor lo ti kalau shalom tia suin Lalfapa chu athil ti dan tur chu a shil le ta a ti chuan chu nula ina a champui na zara chuan Lalfapa chuan bong hute chu bur som ni khatlai mai asor chuak theita ni laya chuan putar te chu endik turin arun kal le ta a Lalfapa chuan anna tho tur zung te alo thok zo le ta ni ti arun mo chuan a thin ur le ta em a Lalfapa na chuan tuna hiang ka mu phak lawa kalbong mal ro nang hian nin bumani tu ma chanpui na di lo turin ka ti chen lom ni khanula khan a chanpui che ti ka shia nilau che nang ma in heng thil hi iti zo theilo to pang chu wang chuan nula po chu ka shem dom bokani atita a chu vele chuan miliam pa kha chulai huna chuan lokalin Lalfapa chu arun chanta a nilave keima thu nge in ka champui zo kani chu wangin ani hi chu shem lo sha mang che nula po kha tina lo sham ro ti in arun ngen ta a putar te chu a thin ur le ta em a chu miliam pa po chu thir bom lian tak mai chunga a tan tir ve le ta bokani nula po chu mun pakhada chuan akal khum buka nula chuan Lalfapa chu avin a nena chuan khungain kal lo sham ro min chan chuak la irualin kalokal vengi helai mona omreng hi ka du to lawani do thiam butar kha amma I ne thedan tur ka shalom atiang kha achakna nar ber ani a atiang kha iti cha chak chuan engtin ma min dang thei to don lawani ti in alo shila Lalfapa chuan chunula chu ahmangai man der to wangle ama chan chuak tura kala ani boka wang chuan ama shwai lawa kirle chu atum lo hle a chu wangin ti dan tur a han ngai to wanga ama mai chuan putar tiang bo chu a chu sak thein a ring lawa chu wangin miliam pa chanpuina ama moni ti shain amma saberatan miliam pa chu atana chang chuan lak chua phot chu atum ta ni ti chuan sei puilian tak mai hi ala a miliam pa ta na thir bom chu chhuchiat atum ta a tala chu a hantin wanga vani thak tak main avoi kha che na chuan tala chu a chu che thei ta hlawani miliam pa chu atana huna changa a roi chuan nu in miliam pa ne chuan nula chu atana chang chuan an chan chuak dun le taboka chumi nuwa chuan putar te chu an zung ta ni amai ro chu putar te chuan an mani chu lo en tharu ve ringin an thil ti tum chu alo sheru ve kar mai hi alo ni a chu wang chuan nula chu aju ka lo man le in athu nuaya alo da le der to ni Lalfapa le miliam pa chu nula chu chan tura an vakal chuan
putar de chuan a magic tiang mang chuan an mani chu alo beita a miliampa chu fuin na sa takin a hliama chutia miliampa a beila chuan lalfapa chu rang taka putar de bula chuan lo tlan phein atiang ken lai chu awa chu ta a chu sak thei ta hlawa ti chuan lalfanu chu chua zalenin miliampa tiang po chu ati chezui tabokani Amejik tiang ber di chiat anita ka chuan putar te chuan ti thei engma anita lawa lalfapa chuan tuna chang chuan mi tu ma itina thei tu ngai don lawani helai huna hian nangma te chawin khuhar takle shom takin edam chung hun mang tuang chi tia suin miliampa nen nula nen chuan an kalsan tadayani kong abolo nana lalfapa in kalkunga thlai chi a thlak te kha tuna chuan lo chawin rose bar moi tak mai an lo ni tu a chumi chu chui zelin damle him takin an lal in chu an thleng thei ta ni an lal ram an han thlen le vele chuan lalfapa chuan nula chu anule ba de nena chuan shuain a hanin mel ria tir ta a nula le anule ba chu lim takin anin mukhom thei ta ni chuminua chuan lalfapa chuan chunula chu amanu le pa de nena shuain a hanin mel ria tir vele boka an lal ram mi puite pu in an lalfapa thil ti chu lo she ve in an lalfapa chu an chuang ema nasa takin an lo choi moi ve bokani ram nuaya a chan chua tak Loneitute fanu chu nulak mel thale huai sen fing tak mai ani wang chuan lalfapa chuan an lalrama ajo rel puyatan anu pui ni turin adu ta a chu thu chu anu le pa nena shilin anu le pa bo chuan an lorem ti pui ve boka ti chuan ro pui takin anin nei ta a an pane chuan an lalrama chuan ro rel dunin lal fele mil nei tak lal nu fing le huai sen rem she tak an lo ni a an lal ram mi puite po chu an ro rel na noya chuan an hlimin an thla amuang ani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thui ilo ngai thla hauliang u thushil tu bung som pani na chang som pathum na le som pali na thu hi kan chiarange heng thu zong zong khai khom na hi engai thati ang pathian trila athupek te vongru hei hi mishing zong zong ti tur chu ani mai pathian chuan thil ti zong zong chunga ro alarel don si a thil in thup engkim achia emo acha emo te po ti hi pathian thu she tu soitu le ngai thatu mai nilovin ataka zom tu pathian tri tu kan ni hi kan ti tur ani ti ishithar le chewang u